puthanga thlaim ni he thil hi kanu panlai dewa ka thil ton ania atira tak phei kha chuan thla lampang kha ngai to na chang kha ka seluk lova amai ro chu tlemin kan han lei kang dewa ka thil ton te chu kan soi chuak zau zau thina chunga chuan adam lai thlai mu ni don chu min ti sakta ni heta chanjin karon taran tur puthanga hi pasal tha de mai nia keni hi chuan awang lai tak hi chu kan theve phak lovani heti lai hetiang thil ka ton hun vel hi kum sang ni emo sang ni pakhat vel kha ani ta ome nau pang mai kalania kum som pani vel chu kan ni ve to ome hemini puthanga thla ka muni hian school kan chola wangin ram noi lampanga sawa vein kan buai khop maya koi thuang par kan changa perpo ka per thanual to mai sawa hi ka per tha theirawa ke ai u dei te po hi kabula hian sawa ve hian anon kal ve chok thin ka kut hi ram lampanga hian a mui ve re hrim hrim bok ti chuan tlai lampang dar khat le chan ve mo dar ni le chan ve kar vel bora chuan kanin lampanga chuan sawa ka vea karil lo tram te bok nen chothing bar turin ka honga tlai lampanga sawa anjuna tram tak tak ma ki le man chu ka tumani ina chuan tu man lo om lova khati lai de kha chuan kanin kong khar te kha thingfak hian kan do mai mai thina kan thil kha abo ngai po ka shebi khlei lova ina chuan ka lu ta tap chaka bak tong ko kar kan tiang chia cho kan chhum chu ka honga ka bar de ton mai marcha le chi jong chu ka mea ka puar khop chu kai ve mai bok kan nei ka hi a thing vel te hi tlemina tar ve deuh to a hanra zong hian arwal rem no lai hi ain khong ri de uruk zela ui poron lon kai se thom hi hriat em thin kei po chu tianga chobara ka thu reng ngai chuan in chung dunga chuan khu thom chu aron ri ta thut maya ka chobar lai chu kai ne hera khu thom aron rik chuan nai vel chu kan en kuala tuma chu wa mu ka nei lem lo ma se khu thom aron rik lo na lampang kong khar bul te a bu fai kan da na thing manga thingrem kan siam chu chumi chunga chuan kan kom char de ulukami puthanga pui chu alo thu hlun mai ni chu kalam chu ngoi reng hin alo hoya mi chu lo mel reng mai bok aron lu lai om ka se box si lova amak ka ti khop maya tong la chu a tong ha box si lo ke ma jok chuan kapu enge ni dua kan tia ani chu engtin ma chuan aum dan chu adang lam pha lova ke ma lam chu mi chu alamel ngur maya a hreom chu ka ti jok khop mai ke ma chu ka ham haya kain hera alam hoi chuan chu kala bar mol bok ka choi tui jong te bo chu ti nga ngoi ranga min enta ka chuan are ta duak main ka hria cho po bar chun jom to lo chuan puthanga lam chu ka en ve ta ngot mai chu ti nga ngoi ranga kan hanin enta ka chuan aka chu zau de mai hena anga alei te kha adung vek main ka hria makka ti khop maya kapu egati khatiang khani oma kan ti leya ani la chu om dan chu dang lam pha lova kutum leng han tur don hian a ang thei juk nia ke ni chu ang ve taila khatiang anga zau khan ang taila kan khaberu hi abal ngeng yang ti khop turani engtin min ti lo chuan pona chuan a chuak tanu maya ma se makati de mai chu amalama ka soito kan sum mun ui mai po anon tlan lon changa buk de lui thin kha puthanga chua chuan thom om ve ta haulo mai ni chu chuta zet chuan ka hlau ve ta deu ka chobar na vel te chu man mo do chuan ka chin fel soka marcha le chi chu adana chuan ka boda pheya chin po ka chin to lova kong khara chuan ka sai lum le seru kherte kaip te chu ka chu roka ka zuang chuak rang khop mai kong khar chu thing chuan ka do nga la kota chuan tu ma an lo om lo bok nen ka hlau tatlat maya ka tlan se phei wak mai puthanga hi heti lai hian adam lo om po ka shilova in lampanga chuan
na lampang han thok vak thei chi ni to lo wang na om deuh chaw ti ro ka hria ma se mi tena an soi dam lo na tak an boral dona an thla chu ka ni yang han ti turang chi kha ani hau box si lo enge mo chang chuan dai hnai vela te nang i lo tur thing le mau vel te han put chu ala thei ve chok chok ani maya chu tianga han dam lo pola ni hram lo wani ke chu katlan che phei wak maya ka thian pa chu ka au phei ngal boka ani po tlai lampanga sabaril tram huna chang le tur kanin tima wanga au phei le kania ani chuan cho chu lo la bar me ka sawa per thak te po chu ina chuan ka da ta lem lowa chu tiang chuan ka thiam pa ka nga deuh ren ron hnuwa chuan ram hnuai lama chuan kan kal le ta ni mak deuh mai chu hetianga puthanga ka hmu hnuwa hian cholkar ni don chu avele to me kholai vela atei mai keima miron ngai sak po ni lem lowa aum vel mai kan hmu po hian ka hlau deuh tla to maya chhuneng a po ni se kongdunga kan pahni chawa in to ngai po ni se ka to ngam karing to lo engtin mo tak chuan mi chu ain siam chet khum leang ti mul mai chu ka hlawani tlai khat chu tlai thim the to lampanga chuan puthanga aboral ti thu chu ka hreta chuta chuan amma dewa ka thil lo ton to te chu zanria kan bar lai chuan ka pa bula chuan ka hroya ani chuan imidwai mai ni don chu min tia ma se midwai mai thil mu tan chuan ka mu hun chung kha arei ka ti boxi ka pa chuan kanau te ho zong anom to lo hnuwa chuan ka thil ton chung chang chu ngun thlu deuh he min zot lea chuta chuan angayang bok chuan ka chang le ta ka pa chuan a thlai na ron kan ve che ni chu lo om ani lowa mian tina theilo bok chu bang chuan mi bula po sei chuak mai suang che min tia ke po chuan ka pa thuang chuan tu bula ma ka sei chuak lowa ni khuwa te lo reya tlangwal kan hriat ve tak hnuwa khan engemaw ti khomna chuan voi ni kha chu ka sei chuak ve mai thei ti chawani voi khat le po mong kan changa hemni phei chuan chang ho hi kan tam khop maya mong hi aruam deuh lai dam duk kan ti chumi kor ruam aruam rai zol deuh lai ton tira omania akunga tak po hian ke phei chuan ka chang ve lowa a chhak deuh oi pang dewa thingtinga thang chuan asir lampang zarami chu ka chang bing deuh bi kani kan thian then kha te phei chu akunga chunan lona ke chu thinglon lampang hi ka thei ve wak lo wangin achaka thingkung niam te vela lon chu ka du tok viau mai bok ka thian te ho chu akunga le asira te anin sem dar ve hloma wangin in mu phak reng maila nima tama wangin kanin mu thei lowa chongkai ro chuan kanin be thei vek thung ke po chu ka chana chuan ka thungoi renga akha to ka sawa local ho chu kalo per le zau thin tu thonai khama tanga chang kan ni to boka pathum lai chu ka per thlave to alen po an lian hlum khop mai chu tinga ngoi renga ka chan lai chuan sawa kan per thla ka atlak thak na lai thin chuta chuan ron pen ri phei thiap thom hi ka hria chu ram hnuai lampanga tanga ron pen phei thom ania kan thian te ho chu tuemo lobodai kalan omanga anon le lam ni tura ka ngai ani a hnuai hi thingthel hmuna nia wang hian chiang takina hmu thei veka a hnuai leivele ro chu chhol ro tlak na sata wangin thom chu adim sen tak lo thung aron ri phei nai zela a fai lai zone aron thlen phei chuan ka hmu tumang chu anita hau lo mai le Peter a mel vel kala hmu ngai reng lo mai chia chu em cheto lampang phur hian aron lang phe hlol mai le ka thian te ho po chuan an mu ve tura ka ngaya makati khop maya ka thlek de uwang mai engati te hlol nge mole heng ngaya te thing han phur tura wanom te reng ne khoilam pitar nge mo ni don chu le ka tiril ruwa chu tinga ka ngai tu na vel te chu a hre thei nge ni kalama chuan mi kan hanin nawa kan han hoiwat ang mai hian chu tinga chungchang ka ngai tu vel lai chuan aron hoita thut mai le chiang em mai hian meron ena ama chuan a kut chu a sui than ro le ngal
melan dan chu atang lam deuh tial hin ka zuk muwa atira mihring hun pa nga yang tak pu kha chu tianga ka en reng ta ka chuan a hun rong chu athim tial hin ka zuk muwa tin a melom dan hrim kha ka chunga chuan alung oi lo nge ni alung oi lo mel tial hin ka zuk mu bok kan lain en reng maya keila chuan mihring pa ngai ni tura ka nga ya kapi khoya ngai kaldon nangma chuinem ni local kan ti thlaringot maya ka thian te ho chuan miron awa tungai muwa ibia ka miron tia heta miron au tu hi zaute ania kapia de ulok in chung dung po chen lo vela tanga miron awaniya kanin ka ro thangle nimle suizam vela oma bangin kanin muthei lo thung kei chuan a mu ve tho karina bangin o khu kan thlang zola khu pitar pakhata din ring khu kan tia ani la chuan tu man din lo khu khoilai vela modin atia hetiam ron biak lai hian alam chu kalo bo hoi pheya kan hoi thale chu pitar te chu ka mutare reng lo mai ni chu makati khop maya a bod imole kan tia ka thiam pa chu a chana tang chuna ron chuk thla ka chana lampanga chuna ron phei ve ya khoya nge pitar chu ron tia ke chuan adin na lai vel chu ka ko ka khuta khuan he lampang ram lampanga tang hin ron chuak pheya ngoi reng na ding renga min ron ena an mel te la kha athim tial le nga la amak reu lutu kan khuam mi chu ni hau lo le ngal ka tia ani po chuan ka thu soi chu oi ve mel deu sawa chu hemini hi kha pitar local don wang khange ni an trin om chun te hola chu an tlem em maya nidanga savalian local thin ang ho po kha anon kal tami box si lo chan chu ka tui tami lova ka thian te ho bula chuan ho mai ka du thu ka soi tak se ka chuan kan ho da te ani hetiang lampang thil hi atira ka ton lai hian han hlo em na ka nei ngai lova ma se ni khuwa alo rei deu mo hun tleman kal deu nuwa hian ngai tu kir hi ka ching thina chutiang hunai ro chuan ka ton lai ai ma khan ka hlau jok thina ni keima takhi chuan hetia tlangwal te kan han hria chho nuwa hi chuan hlo om zong le mi ti hlau thong thei turang zonga han ton hi ka nei zui tawak lem lo thil pakhat kan khopa ina zingkara sachang tura chhuwa tuma athil ton hi kan tar lang ve le teang atong tu hi puja ya kan ti mai thina ani hi anlova san chhuwa thina wanga ma taka khuwa po ala en ma tanga lo lam panania atong kamang hian kan da chhun zom mai ange kan lawa chuan ngal rolan chhuwa fo thina wangin zan lampang ariak ema han chan chu ka pe bik chi si lova ka silai nen chuan jinglam dar thum le chan ve vela chuan kan lo lam chu ka panta khodai ka pela tang chuan ka ma chuan kalve chu anum tlat hian ka hria tos lai ta kan chuna ka nen vel po chuan tu mala chu kongil thuina lai duwa po chuan han mu ka nei ngai si lo ma se kong mu mal lo deuna kongkual tamna lai de vai ro chuan kanin nai thei hle ti ro ka hre theya an tong lang langa kor ruam lai deuh kan han thleng thlau phei chuan achang le kut te han benga chang te an han tum roi thom te ka hre thina keipo chuan mihring pa ngai ni tura kalanga ya ding meu chuan tu tenge in ni khoya ngin kaldon milo ngak ve deu kan tia ma se chongkam kan nei ta kai ro chuan engma ka hre zui ta lo bani kan lo ka thleng po chuan engma chu ton le hriat ka nei ta mai lova kan lawa chuan kan wa kual vela nu mathar han mu mai ture ro alo hau lo maya ma se war triana anron chhuwa karin deu wangin thingkung chana tur ka siam sa chuan kalon kai ta ni heti hun hi rualat lak thin deu ro wang hian khuwa chu anuam lo ru maya jingka lampanga phei chuan kom na lai ruam vela phei chuan riau chhum chu a chaim mai box si thoma ron nei wat lo phei chuan an mani tak phei zong ka mu thei mai po ka ring lo ve tui lo fe mai chuan kala thu ve reng maya anong deuh chuk mai box si thosi la chuan mi chu anon vir sik maya adim theyang ber chuan ken beng rele thak thrin
chutia ka thut ngoi reng nai chuan thok le khata ka chana thingkung chu ne soim emai hian aronin soi tawak wak mai ni chu keipo chutia anronin soi thut mai chu ka phuna salutuka tlema ka chana rang chuan ka tlalo chawani ka silai tek ha amu ka thun lok sa wangin ain so pu kang ti ka hlau sia ka silai won be ngai bok torchlight ipte ka dala chu ka chempui nen chuan ain khong rit luk mai bok si ka silai won ngai bok thing zara in man kai ngai bok kha a hreum lai ber chu ni second som ni don mai chu tiang min han soi ta ka chuan ain soi po chu adu to ve ta re lo te nuwa chuan thlang lampanga chuan patling ha deuh mai han tho hul thom hi kalampan chuan aron ri chho ta zela ke chuan engram simoni tak ni tura chuan kangaya ka hnuai zone kanum na tur lai tok vel haron thlen chuan ka torchlight le ka silai mebel chungchun ka lo tin rana thok le khata ka torchlight chu kan met eng thut maya ma se engma reng chu ataka mu tur chu ka zuk nei ta lawani chu ma se engmo tak chu omani ti hria de mai hian chak de mai hian aron kal chhona lampanga chuan atlan ri thale ta buan mai ka chhun zui view point engma mu ka nei ta lem lawani hemi tu ka thil ton te hi ram huai na tho ani thei mai angem le thlenni na thil mak he thil hi pireng puin khopa khata koshan me chen khom puya ankal tuma thil ton min shilania ama tong kamang hian kanda chhun zom mai ange kei hi nulat ka hria tran tira tanga k3p apo in mang chho ve ngar kania kan khuwa hi inja thum som nga vel kan nia keini ho kan nulat chhuwa chho tir vela pheka chuan khodanga le khajira han chuak pali nga vel chom ve bok ma se atam zo kha khuwa kanuma wangin koshan po kha kanu ve hle thina tin in mang tham kanum ve boka anu mangreng khop mai tunua hi chuan koshan hi pahnia kanin thenta ama kan tlerol chhuwa ve vela kha chuan koshan hi pakhat chau kan ni boka member po kha kan tam khop mai ti chuan hunte local zela pasalte kan neya kan changche zor lai hi chuan koshan me chelam panga po hian kain mang me lova ma se fa hi kan nei tam lova pathum chau kan neya doctor te khan nei zel chi kan ni lo han tia wangin kan in siam ta kha niya thei se chuan fa hi atam theyang ber nei ka du ni naw hi ka har em lo bok ti chuan atoi zong soi tam mai la fa ten lo lei ka nga koshan me chia po chuan kain mang ve le tran ta kan pa po hi koshan lampanga om nuam ti mi hania chu wangin keima po hinaril ru hi ti zawa ka theyang to ka in man hi min phal saka wangin keipo akula tai tak meu hian ka thok chuak ve thina he thil ka ton na khuwa hian ama point kalojin ve photo thina koshan thil chau lawa po chia to na te po kalojin ve photo thina koshana kan hanin man tak nuwa phe hi chuan anmani khomi po hi hriat sa kalonga bel to bok nen mel hriat hi kanga le zuala hanjin ni khuwa po hian kaina lo thleng ro ti tu hi kanei ve nuk thin rengani hemi kuma hian kumtran tir February thatop lampang ni ta in ka hria khompui tur chuan khothenon lampang chu kan pan ve le ta hemi tuma khompui kal hi kan koshana tang hian mi somruk don chu kan ni ve o me tuna yang ten kar kong han tei wana turin motor han man tur te kha lom hek lo le kan fa te a thenin min thla chutiang chuan kan bor deuh luk maya min thla tu te ho chu tlai lampanga chuan kan kholama chuan a hu honan ho ve le mai bok tho tan zinga min hruai turin an lo kan le don ani nu ho kan ni boka mutbu le engro vel ken du kan lo nga ve box ya kanin keng seng lo kha kan fa te kanin hruai tir mai ani keipo chu trum danga ka thlen ngai lo na koshan hruai tu lampang tho ina chuan thleng turin min ti ya anin hi tlema an khuwa veng chak lampang deuh omania anin mun hi zol nik maya anin lu phei dona hian aton tona chuan pangpar enge mo han lo chinga
มาเซอปาร์หุนไลนี่โลวางรอจวนอดิงเราเดอุรุบักจุมูตุรมเลมเหลาทุ่งกัดเห็นปุยตัวระอันตีเวปขัดลาจุอันชุงเต็นอันรอนช่วยเลยตากได้วางินเกมาจุจนกัดเฮงตาโคเชนอมลำปังะรอนจินเวทาวโคดังกัดีนะจุมีขัวมีเตหาจุหลายลำปังะจันเรียกิลโดนาจวนจอยอันสมวางินจนรอนเอฮวะกันตีฮวะนวมกันติขบไม่จานาจวนกันหันินโคมาใจบรวงเวลโปนวมตะกันนี่ตุนลายังเต็นริโมยเตขะชากันละในเวลวางเราจวนเลมินตุนลายมีตานจนขินไปเดวไม่เทโยเมจุดยังจวนหุ่นจุกันมังโชเวเจละอินรินนิจานิตาอิงกัสเซียจานาจวนกันอินคอมบานเวลียจวนกับปุมโนวกโลวางินอินลำปังอาจวนกัดลานโหทัวยะเอกินฮีอันกอมทางอาจวนเจ้าป้าเอกินังคันเนียจุดอาจวนกัจุกินเทียร์มายะกันขัวโปจุดยังเวกจุกันนับมันวางินมันเสียมตีนวักโปขกันในโลวานี่เกินเทียร์เจ้าจุอินชุงอาจวนกัลุดชาวป้าป้าเบรเลนูเบรโปจุอันเราชุดชัวกะตับฉกาจวนไม่ลุมเตกันนายะกันตีไม่มายะคดีไล่คานตุนนายไม่อาเชียตันโลตกตีเร่งกัสเซโลวะตินตุนลายังเต้นทลาคันตาร์ชัวตีเตปังปาร์เองโมหันตาร์บอร์เล็กลูกเตียงเวลฮีอลาเวโลวะมีกันโลโปวักเหลาเตเพกัจจอันนินชุงเวลจังอาเชียหันโตขันเชียดไม่เทดานข้าเลมโลบกจานเตโลเรียกมุดนาตานเฮียนอันชุดแหงเซจุมินไก่จมสักมายะไก่โปจุดาจวนกมุเวไม่บกกันมุดคานจันลำดาร์สมจุอริเทปตัวเมกัดวายินกะลมิงเรเดอุบกเนนชูนานิเลงินเราเรลินกันชูบกะกำมงเตจุคำบกะมุดไม่กัดจากนาเรโตบกะกำมุจุเรลวะกำมุฮิลเวไม่บกจันไลเวลาตักไม่จวนชวดดุงอาจวนเกโลงะหันเบยเล็บทอมฮีกัสเลทีนะตุงเอมุนิดอนจูโนปังจุนจุงตุระทาวชัวเตหิอันนี้ไม่โลโมกติยามาเซอทอมจุเชไม่ละหันเดนเจียนตุมในโรกันในเลมโนวะอาไม่โรจูจุดยังมินิสมนิดอนไม่กำมุนนับบุลเวลชัวดุงะอาเป็นเล็บเริงไม่จูอามักกติยังเริงโจกะโนปังฮีปนิจวนในงี้มายจุงเฮาจูอันนั้นทาวชัวกังะอันนู้เลปาเตฮิอันอันเชลนิโลโมลีกติยาอโตปะจวนกันเป็นกางะอินชุงดุงจุไทยงอลูเดเรรวยวางินอมูเจียนไทยวิวมายาตับสักลำปังเราจุดเลมินเองโมทายระเองโลเวลเตตารันงาวางนมูเจียนไทยเจียเราทุ่งกำมุนบุลเวลาจวนเตจุอนุมเชียงไม่กำมุลกโลวะอโตปะจวนกับมุตาอันปินดันบังชูลอันปินดันบังฮิดาปนิยาจุดาจวนไม่เชนปังกุมสริมีเปลมเตหิเองมะฮัลโลฮิยันมีนุ่งชนจงเดเตจวนอโลกัลกัลไม่นิจูมักกติขบมายาอเมลจูกัลมาจวนอรอนหอยดูลัดลมมายาทิลปักหัดเรียดชัวกันในตาจุกไม่ฟ้าอันในปนิกติเตคะมีปาเลไม่เชียนนียาไม่เชียคะอนุปังโจกันนียามีปาคะกุมง่ายโมกุมรุกนิเวลจูนิโตโฮเมอเมเชียโจตักเพคจูจุดยังเตียดจูอันนี้เราดีกัสเซียอามักกติตาวิวไม่เล่กัสเซียดลวินอันนาวเตดังอันนี้นาจวนจานารียกตัวรินอโลกัลนิเทยไม่ยังเอ็มกติยามุนทูเต้าจวนกันเริกไม่อันปินดันลูน่าลำปังอักลเพยอรอนหอยเล็ดเลจูอเมลจูเจียงวักเหลาเฮียนกับมุเทยตาอเมลมดานข้ากสอยเทียมเหลาอลิมเหลาเมลิมเอมายามีจูไงสักโปไงสักเหลาวะก้มเวดีโปจูเชโอมังเหลาตักจวนอเตยกวลเช่นมายาเกยโปจวนเกนริงไม่บอกอโตปะกาลามารอนในวิวตาตียจวนบอยอิมุตะชวกนังเอกันตียจุดเดียกันจงชัวโปจวนกระจงรีจูอาเชฮาอุโลไม่อติดานไงจวนอเตยกวลเช่นมายาปินดันลูน่าลำปังกงขารมนาลามาอเพยเลโจจุดเดียเพลายตักจวนปินดันชุกลำปังจังจวนอันปูเบราคานโอจุรันเทียนตะขัดมายาทกเลขดาจูโนปังจุรังลุตุกไม่เฮียนปินดันกงขาราจวน
a thlo hin a thlok lut ni berin ka ba hmuwa a phelut zuk maya pardan zar po chu a phedeu luk mai bok makkati si khatiang takarang khan engtiangin nge pindana chuna zuan lu thei mak chu ka ti ngei mai le keipo chu engma ti chunjom lo chuan ka thutna chuan ka thu de orenga nopang khatiang tak maya ain thiar philim thei khan mi chu nei nga niang ka ngai tu de oreng mai ani reiwak lo nuwa chuan keipo kamu hil vele ta thuaya atu ka khualo wara karil ruwa chuan makhanti na po ka nei wak to lova nopang ho po chu ka tho ma de nan lo thowa an thian te na nge an chung te na an lo ba lenga tu thua nei do na chuan anon ho khom sap sapa chuta ke chuan me chano pangte chu zana kami mu khani tura ka nga ya boite ni zan kha iwa han cherang em vele kan ti thlangut peka anu chuan mi chu a en du na samai ni zana boite tho chu kami aron ti ngal wat bok ani la chu a tho chu me lo ro pui si kan ngai tu chianga an tak sapum ruwa vel hrim hrim a po zan lampang ka mu kha chu atiat lo wiawin ka hrele nu no sia ka thu soi lai chu soipo ka soi chunjom tamai lo bok anu mela khan ka hria thiam dan chuan nuam lo ti reu na chu om tlat mai hian ka hre boka ti chuan tu thuan te kan bar khama in khom turin kan kala choma kan in khom bana chuan kan thian dang te thlen na lampang thlenina chuan ka leng kual vea eng emo kan soi howa chuta chuan zan lampanga mei cheno pangka mu chungchang chu ka soi chuak ta ka thian te thlen na anu ber chuan o mani loka an phanu aboral thuta chumi thla chu mu ni don chu nui huwa huwa chungchona tiya keipo chuan athu soi chu adik ngei po ka ring amai ro chu chutianga han soi pun lun wa ke ro chu ka du hran lowa ka thil ton chungchang pindana rang lutuk maya a thloa thlok lut vel ka mu chungchang te ro kha chu ka soi du talem lo thungani hetianga mani ngei na han ton ta ka hi chuan a hun lai khan hlau mi lo mai la anuam lo ti nai ro ka nei ve ta deu zana po chuan hlauna nei lem lo chuan kamu vele tamaya chutia kamu chu zing lampang ani to me pon lampanga rangwa antun chu ain khong ri wak maya keipo kamu hin lai chu ka har chiang ei mai ain khon ri dan la chu mola mi hring in du tok mai rangwa kan han khong ri pop pang mai hi niya keipo chu ka in tung tho thuaya tu ber pardan zar chu ka kewa pon lampang chu ka ba bi thuaya thlai en dewa wangin mihring anom ngei ti po ka ba mu mai boka mun thluk zo ka nen chuan ama zana in chung dunga tei tei me cheno pang ka mu kha ka ba mu le tam ngei mai ni chu mi la chu alo thlir do mai le nga la a mel te chu adang em maya amit mu te chu adum chiang em mai bok chuta za chuan tlai lampanga kan thian nu te thlenin nuina athil soi kha ka hre chuwa ka thani ngei tura ka ngai ta ka wangin tlem chon mi chu ra ve ta deu amai ro chu karil ru chuan tong trai na ka nei mulmula tlemin karil ru apo chuan hoi sen na thararan om zela atopa chuan chu mei cheno pang chu ka mu lai ngei mai chuan boru ka chuan atham ral ta dai mai ni chu keipo chu kamutna kamule ta thuaya kamut muna chuan pathian thamona dilin ka tong trai mulmul mai bok atak taka kawai khat ton na niya mani chuba han ton ta ka chuan ami tham dan po lo danga ko shana kain mang han ti thengut po ni lo mi ade dan kha adang lam deuh tlata tin ni tin athil ton chu soi thangi thlai na chen chilem ni bai hardi chak chuak thangi te chung kwa chu anpa na wangin kumsang kha zakwa somkho pariata khan kanwenga anron in sona anpa hi PWD thokania PWD quarter pakhat lua churan chung kwa churan chenga fa pathuma nei to anfa te ponulat langwal an thebe tan uk to chung ki man cheng chu an chung kwa pon hlim tlangin pa ngai takin an khosa chutianga hlim takan khosak lai chuan wan doina an tok ta thut mai le pa ber chona boral santa chuta tang chonan chung konun po chu an thla thleng ta luk mai ni
thangi hi mel lama po pa ngai takania ama po ala upalim lo bok chutianga pa berena boral santa ka chuan anun chu athak tarlak maya pa berasone wang po ni mana thangi chuan ina tom ring te chu a theilo na leng chuak ring maya chu chuan ka den lama hruai luta ka ta den tak fowa chuna mel hriat ponga sot hle maya ama lo chelem lo bok nen mi pa chu akop ta fo mai tum khat chu mi pa nen anin kopa he pa hian an puya then pha nge nge ni zan khat chu thang te na hin an riak du na hem zan hian zu tle man in dun nge nge ya an mu chu laitan ofa zanda ni vela chan chu pa chu har ta lol mai au tu om tlat chu na hria chiang takin chu o chuan faka tina ron au chu hret heya ti chuan a thowa pon awa chuaka tu mai ro awa mulem lo an mu vele maya anu lo ka chuan badum nampang atang chuan ranau tu chu om le tatlat mai le chu o chuan ngai thla chianga thangi ongi mai chu ni tlat mai a thowa awa en leya tu mala chu mu chuang lo thangi la chu tuim em mai chu na bula chu na mu hil su mai boxia ti chuan thangi o chu mai chu na au ta ringa wangin angai thalo chu ho tar ngat maya anina chu na variak ta ni khuwa trantia chuan thangi ongi mai chu na ron au le ta pona wa chuakin awa ena tu ma reng reng chu mu tur anum boxi lo khuwa awar chen thleng mai chuan au chhun jom reng maya amu hilan harle chuan opo a hretalem lo bok thangi po chu akop chhun jom ngam to lowa ma se kar kha chung je chu thangi o chuna awani ka den na an zole ka lo che ati tlat mai boxi tum kha chu kan thian pa pakhat le thang te chuan ka tan deng hawa an ka deng zo chu ala ma deu wangin thangi le kan thian pa chuan chuak du na middle school hi fal deu na la hena oma middle school lam chuan panta school than ma deu konga chuan an thu chol du na zutlem lem dun an tumani no khana zo thian pa chuan han thlia a thli zo chu thangi chu a mumak tariau maya arab ta em maya an bia pa ngai tak chuna chang ve zel boxi anen le thin mishing mel reng ni na shemun lova a lauru ta viu mai zo no khat chu an han in zowa no ni na an thile ta thang mel chu awa mel le zuka mel ra pom tak mishing melang pu boxi ram huera pom tak mel awa mule zik mai chu atuar zo tangang lova engma sailo chuna tho thuta atlan ho tanal na mai ni he kan thian pa hi nubui fanau po nei to nia anin dang to nge nge a hlo ema wang hian anin lama po ho ngam lowa anu le pa te lama tlan se ho ta ni he kan thian pa mani na po ho ngam lo khopa lau thlabara an theile fakan thangi hlau zui tak ema wang hian thangya hian engmo tak chu homani mai lo mo